Kan lo le tae ei vein chu Instagram lama Zawhna le Chhanna karon ti chua kha vein a hian hei a Chhanna hun karon nei do na chuan Zawhna hi nang tam tak oma Zawhna hi nang kha chu a then hun khata ka da chuan khamia kha I lo zot tu te po kha in lo thi thiam me nga chuan Zawhna hi ai zu zu yang thak thapin ka tilawa ka pu ma sakang kha ti hian kala chu ka chuan khami kala chu kha tian ai don dai ka chang thapor por mai don ni in person tak tak te po ma ma se I kha in lo thi thiam nga chuan mi lo ngai lu chaka mi lo zo tu zong zong te kha in ja pai chunga koloma hei in thir hriat chak ang nge kha I ron soi chua thei ka tum do ni Zawhna ma saber teng kang ha bo ma Zawhna hi chan tlak ti mai la hei Zawhna mumal pa ai tak ang chi ka la chuaka chuwang chuanin Zawhna sat hei haulam lu tuk ang chi ti ang kha chu kalal chuk lem lo ni ti kham lo hre sak don nia Zawhna ma saber teng ang kang he ko vela tel lo wa yom thei lo he ko vela hian kan tel lo kan om thei lo tam tak ho manga chung si nga chuanin hei kan chung kwa te mo kan nu le pa kan u le nau te hi apoi mo langsar ni ka ria kan nu le pa te hele kan chung chu kan le pathian te an nia chuwang chunin kan chung kwa hi tel lo kan om thei lo langsar zo zinga mi te pakhat ni chung ka ria tam tak soi tu ro mang chuan adot le chuan midfielder ai du ber ti don hian du ka nga lu tu ka hey defensive midfielder te le attacking lam pa khel thin tam tak pe nom ta an quality nang lawa mi jong so quality nang lawa tun pa chuanin Kevin De Bruyne ti te thak ti khop mai football wanga han be dong rum chang nei ve thinem football wang hian be dong rum chang ka nei ve to machine shimum chu kan ni nga be dong chang te kan nei thina ke po professional football ka lu tun tin khanin be dong lai tak be dong lai hey game down ngoi lai ka nei ve ma ro chui pathian khoi na sa hian kha ka be dong te alungai ta ka ne ti lo ba ti hian malam pani kan kal pe the zel ni bianu idem ming hey Zawhna tam khop me chuan hian ka chang pek changa ti khan ka chang pek mai don cheu ni isan zong ka san zong hi 57 ning ka ri 57 ka ret chuan ing tik nge ining khel don kaning khelun turi chu na hian goa kanom me ka prison kan nei ton don to aven quarantine me ka chuan tun sian ISL hi goa be khel tu ni an thale November vel tang chung kan khel tham thei ka ring Jamshedpura in tikhleng nge contract ne Jamshedpura hian tu season che contract ka nei to ni kon kum ti kha contract pa sign na chuan tu season che ka nei to ani Mizoram hi eng ting takin nge ingai thin Mizoram hi kan ram ani chuan kan om na thin rang kat te le hun sang in nuam ti viau thin ma ila Mizoram hi chu kan ram ani angin eng tiklai pa na ngai om rang ani mo kan nu le pa te kan thian te kan chung te zong zong ong khom na ni wangin angai om lo thei lo ani baptisma chang to em chu chang to baptisma ka chang to kumen za nge ni tuna hian kum som ni pali kan ni mek ani ing ti ka nge lo hol le don kalo hol le un tu le chu pathian za kan dam te ni chuan na kum March April ISL zo un na ni mai na kum March April ti vela hian ni garing inu le pa thui nial to em ai chu nial to ting an chang le chan chu anh tiên na này thiếu tỷ trạng đều tê cái lâu này về thì nó cần trạng nữa tê anh tiên na lẽ anh thu sợi tê lâu nhiều anh chi tê lâu nhiều anh chi tê ba ngày đâu lâu nhiều mà tiền chi anh tê cả mà rồi chú nuôi ba tê thua hi trả anh thấy chín là chú anh dùng sam tu anh nhá thì bộ anh là dùng cái tiếng ai đem đầu anh đi anh mà chú hay nhớ hẳn tiền khan nên anh thu bao giờ chắc tí nào như đâu á anh thu vào nội thâu mà rồi chú anh soi ông theo cái lông hiền về ta cái tiếng chi thì khác apoi tham lâu chỉ là anh chú
nupui nei ichak to em ti dia nupui nei fapa du deuh nei ka chak an chok du vele mo papa te nei mo jon nupui te ka chu sir vela mo yan tu na hian mat atanga ti du le ti tum ti thelo i de em nei lo ti ngan chang he chu pathian khong ai na zara ke hi in khet chiat ka tuma wa hian in ka pathian zara tu ang ra ka nu le pa te ka chung ta support na ka tong thapo ka chuan tiang chuan ka nei lo ani chan chu in khet chi ka tuma wa min lot tin na kong izo na inge har sa ti ber lot tin na kong zo na kong ai chuan in mani self discipline hi mo mi hi apoi mo viwa har sat po har sa a chan chu discipline kan ti chuan in ma ni a in pen kol dan de enge an ti de jinga te po tho pe am lo thinem ta kan tho mat te po khan ka mani self discipline tho extra tur kan tho mat te po kha mi po khan ni fe kan ni chu man chu ka tiang chhola ve ka a har sa ve view thuoi te thuoi poi thil har sa ni ma ro chu ti ram tur ani mizo go ki para hian profile line hi kong a engem oi mizo kan go ki par tha te chan tu ni om jok tak ni mar su ke ma la ma zo na ong ma bangin kan chang thonga mizo a chuan professional line so tak go ki par hi ka khet thai chu na tamlem lo he u thuwa ten ya tu na bi khu ten on chho le ta chuan ai lik lama te po ki bar tak te an oma an thian te nge po dia chuan hi ke ma ngai ta na chuan in thil thei lo om lo wa tum tak chuan kong engkim nga ai thong vek bo ni ti khan kan Chhanna di te se kuman zat in nge professional contract assign kum so break kala punglum loving career professional contract assign hian chuan vairam omlai daily routine vairam kan omlai kan daily routine ang topin ai chu kan tia tiang reng khan soi thelo chan chu prison kan man lai le season kan tan to nu hian kan om dan ni ai nang lo thina prison na chuan chain voi ti te kan practice a chuan le kan coach front te le kan fitness trainer ne te na program set sa da na kha apoi mo vele ta ni chuan khan mi azir khan ke man chu kan cha sa kan practice lai te kan gym lai te core exercise mo field video session te team meeting te kan nei lo lai ni chuan kan om all ve to pati khan apen le ka buten chira dun muwa aduin PUBG kan khela khati khan mo du kan ti kol ve thrin ni Ronaldo le Messi ti lawa hian tungei du ber Ronaldo le Messi ti lawa chuan Neymar ni kering ho Neymar hi ache je moi kan ni boka ka tu ni ache je sia ro tu ro gogi par ni tulung fit ang sa nge nga yang hi chu san ve pa ngai chu nga yang te lu tuk ni chuan mien zuam thina an yai thin boka ni constant ho inge personal goals mo he chu asang theng ber mo thena inge India ma apa kalau ti tum ba sin dan chuan India ma football travel pol ni tum ni ti nge lo thina dia goal khen tum ba chu ni mo pathian zara an be chho be mek je chu ni a ai se lai du tan dan lo zat ti nia lo zat chu han soi bong bong ye moi lo be do thina ram che lo thina chuan ai se lu chho tan dan chu ai li ka tangin ai se la hian ke son chho ne o step by step in ka kala vi chu silong la zonga khan ai li ka khel cha ta khabi so du khan chuan ai se la pune ya ka khel ani pune hi ai se khel sa ber ani